Hello guys, laudam thamo voina chanchin kan soi tur hi kovela youtuber larber Mr Beast chanchin kan soi don ani. YouTube CEO Neil Mohan net worth hi $150 million ani a. YouTuber Mr Beast net worth hi $500 million ani. Pui ram kap mai YouTube CEO iPhone house zo kani. Me ni sari sang kha zakwa somko pareta. America kho pui kan sa alo pianga. Aming dik tak hi James Stephen Donaldson ani a anu hian kodwat nan zimi ti na ko thin ani social media chuan Mr Beast tia hriat lar ani a anu hi armia atang thina an chungkhat chungko a hi awsalutuk lo le retheilutuk chu an ni lo antinan middle class family an ti ang khan ni sangni pasaria chunga thil maktak atlenga tuta tang chuan anun pumpui lo in tlak dang lamta a sangni pasaria chuan anu le apa in thena a in then chan hi apa hian anu hi ajar boy reng thina wangin chuwang chuan anu hian in thenna thlangta a chumi hunlai chuan jime chu kumkwa mi lek ani a anu le apa in then na wangin jime chu seoma tingoi noya depression hial anei phani jime chu lekhazir ai main YouTube lama atui zoka sangni soma YouTube chu America rama aroin trend chauta a America YouTuber andron pung chautial tiala zimia chuan lo mu in lo sia in YouTube lama atui chau tanta a chuan kum sangni som pahnia kum som pathum mi chau ni in zimia chuan YouTube account a hongta a YouTube account minga chuan Mr Beast 6000 ti na in data a hemi YouTube aming etia da chan pakhat chu Minecraft game ID number ka lo ni wangani zimi chuan YouTube lama video asiam chauta a atira chuan lo tlinnam helam mumei lawa kumnga ral nu chuan YouTube lama ton shat le kalpung vel a hre chau tanta a kumsang ni somparuk Greenville Christian Academy chuan graduation titurin admission ala a chumilai chuan channel subscriber sing thumanaya a gaming video chu aroin grow up chautrana chuta chuan ngai to na thar nein decision pakhata siam ta a chumi a decision siam chu asiam fulo chuan anun ti chevek thei ani a asiam fu ero chuan anun ein tlak dang lam thei ani chu wang chuan film khur takin decision asiama kumsang ni somparuka chuan college kalna tangin ama ein drop out a YouTube channel lama khun tamjok pek theina adua wangin ein drop out ani college a cholsan taka chuan anu chu athin rim hle a ina tangin not chuak hiala anu rei lo te Mr Beast chu anu hnela kalin thilom zia washilin afapa thil ngai to na le afin na te chu heirwal lo in amua tu da chuan anu chuan lo support veleta a Mr Beast chuan video content tangin thil tam tak chat bel nein a improve chautial tiala January sangni sompasaria chuan challenging video asiam ta 0 to 1 lakh counting nein chumi video shoot na darkar somli amanga a video chu a viral tranta America ain trend chautrana America shia lo tak alo ni chautrana kumsangni sompasaria chuan YouTube channel a 1 million subscriber an neita a ere lote nuwa chuan November ni ruk sangni sompare da chuan a channel a 10 million subscriber lo pung chole ta a chuan January ni ria sangni sompaka chuan 20 million subscriber lai aron nei chawa lamwa harve subscriber ente tivela mo kumsangni somnia chuan khovela YouTuber zinga lo nember alo ni ta a kovela YouTuber zong ten an ngai sanron le
an enton bera ron nita a tuna chuan an hnuaian tok ringot pohi dani sawma lai an omani chuan poisa lak nu na lam han soilenga number 1 a chuan YouTube lama hian nita a chuan number 2 a brand promotion number 3 a on product ama product nge Mr Beast mingpol hian chocolate burger chuan thomna sang brand aneya YouTuber ni pia lama hian businessman poni Mr Beast hi tuna hian Latin $3 million alaluta India poisia chuan $1 million hi 8,50,00,000 anita a sethiam meng chu tikhan lo nem tial khop mai chianteu he video tang hian Mr Beast chanchin engtin nge middle class chungkwa tanga ron seila na kha khovela YouTuber lian ber lo ni theiti kan shita a chuan Mr Beast hian ama content video siam nge tangin mitam takin malsomna an don pha a mi the thei tam takin in le lo poisa thil chi sang an nei pha ni mi har sa te tan puina sat em wang po hian malsomna po hi adong mol meya mi te thinlunga po hian acham reng to ni komena lo soi la Mr Beast video hi ilo en ve to nga yem ilo en ve to thinem ti kha mi lo shil la chuan voine he video ka siam hi en thung chu reilo hle ma se mundang tangin information collection ka neya amboi thak vein how tak veng reng khop mai tu wang chon khong ei mi lo like saka mi lo subscribe sak ngei turin karon ngen cheni next video again mule thak don nia mangtha vekule hello guys lodam thamo voina chanchin kan soi tur hi kovela YouTuber lar ber Mr Beast chanchin kan soi